kumsang ni pariat khan Tokyo khopon lam seta gaya a Mia zawa chungkwa ti chengin an chungkwa hi pali an ni a chungko pa ber chu kumsomli pali mi Mikio ani in nu ber chu kumsomli pakhat mi Yasuko i ani thung fanu kumriat mi ni na ile fapa kumruk mi re nei bukin an chungkwa chu an beng chenglem lo hle a thenom khowenga le an thopui ti a poni se tu ma laka boina siam ngai lovin mi zongzong ngai na toron an hial zok ani heti lai hian pa ber Mikio chu company lian tak wifi ti ming pho chuak to corporate identity development ta media le marketing lam khoina thokve a ma se an company chu hmuntina a oma wangin in lama office te nein a thok mai thin hetia in lama a tho chan hi aza zum em wang po ni lovin a tho pui te chuan mi fel le kom nuam minel om tak ani thu an soya tu po in abula om nuam an ti in mi zongzong ina an mil ang chi mi zia ani ni in an soi nuber Yasukoi be thung ero an omna bula school a teacher ni in ani po azirlai no pangte chuan an ngaina in an za hle a zirtir tu zaidam ne thanem ngai tak ni in azirlai no pangte adwa thiam em ema chutiang buk chuan afa te po a en kol thin heti lai hian an fanoni na ipo mi harwang tak ni in football le balit khel angai na hle a anaure ve thung ero tonglama har satna nei speech impediment kan ti mai nei ni in ni tin mai chuan thatlam pan tumin thil thar azerbel vezela ma se vandoi thak takin heti zong hi Mikio le Yasukoi fa ti chanchin kan she thei chun an ni thung ti chuan Tokyo hi khopuilun takani ti chu kan che theu ome chuti rwalin Mia zawa chungkwa ti ero wani hlovin khopui pon lama in an leya anin leipo hmuna zau tha in thingte po atam hle boka chuti rwal chuan anin lei chu in pakhat ni se pahni tora then ang khani in anin le lama chuan Yasukoi nu Haruko i chengve in anin tlo poreng thin ani anin chu kamiso si geya veng sete geya omani a anin bolloka chuan park omin he park a hian tleirol le rol thar tam tak an kal khom fo ba ka naupang infiam thom po a tha thei le a tin helai hmuna hian amma chuan in zahni chuang an om thina ma se park chu an ti zaudon ta ka wangle mel shiat lo mi tam tak kal khomna ani chhotak zela chuan chuta cheng ho chuan naupang tan a him tok lo nia sia in anin son chuak ta cheu maya kumsang ni hnulama phei chuan chung ko pali chau om to hialin amma a mun lun ve tak kha are chhotel tel mai chutianga cheng an lo tlem ta ka chuan ramruak te po lo tam to in mi sang sang te chuan swal rong bol nan ber an ron hmang tan ta a heti lai hian Mikio chu in lama na thok kan ti to kha miom thadu lo deu ten kal khom nan le thil swal ti nan bera an omna lai vel an ron man thin ta ka wangle an thoma wang te chuan Mikio tan chuan an na tholama in sorbing a har sa chhotan hle a chu mai ba ka no pangtan po na infiam a hlo om ta tel tel nen chulai mun cho san chu an tumril ru vele ta zoka amai ro chu kum to bron nai chawin December ni somthum pakhat mang ho to le kum thar lum ho nei torin Yasukoi u naw nu le apasal te chu Yasukoi nu ina chuan an ron thleng ta hlul maya hetiang hun pui a hian Japan rama chuan mission emo thian ti ne na chho hawa zurui vel ai chuan chungko a man ho hi an ngai pui mo em ema he wang hian chungko in mu khom nan le in kom khom hunatan an mang ber thin ani ma se Mikio te chungko le Yasukoi u naw nu te chuan vandoi thak takin an tum angin he hun pui hi an mang hovin an lom ho theidon lo tlat mai December ni somthum pakhat ron thlengin Harukoi chuan Mikio te chungkwa chu tlailama engtin nge hun an man hawanga ruwa manate an nei tia zo to chuan a kol masa a ma se anni chungko lam phone chu aritamya lawa an hnu dewa a han kol thatle ngel po a atlang theitak silawa chuan Mikio te in lampan chuan vakalta a awa thlen chuan pon lama an kar po alo la om thlap si awangin an chuak lo ti na chu ani phot maya kol atlang theilo po chu maktiru hlema se tho an haini tura chuan alangai maya amai ro chu an in a thlena kongka akik chuan lo chhon tu an om theita reng reng lo chumi hnuwa kongka chu honga valut luin an hming te chuan kovin a au hloma ma se chhon tu an la om ta chuang si lo in chunga alu thuk le deuh hlek chuan in chung pan se bula amak pa
Mikio nuna nei to lo ti hriat taka lo le drang chu a hmuta thut maya chu vele midang inge an tiril ro chunga step a han tlan chhole chuan a fanu ya sukoi le atuno ni nei rong bok chu an lo let le ngat maya chumi hnuwa atupa re apo aruma akhuma arwang lo le drang chu a hmu vele ta bok ani heta hian harukoi chuan a fanu ti chhungkwa tha mangvek ani na chu awa hmu ma sabir ti na ani a nutan chuan anaviaw nge yang le rang taka police call ngalin police and crime scene an ron hmo chu an hmu ngai zen ani lo nen an ni po chu a thong ve hle a ti chuan an ruang chu autopsy ti ngal ni in autopsy a alandana ya sukoi chuan a fanu ni nai ven atumna lama lo swal let ve in chutia alo swal let ve na chuan tol thatu thin atirim zwal ani nge yang a thi hnuwa po voi tam tak vi ani ti hmu ani a chu mai ba ka mikio po chu voi tam tak vi ni in alu le ngonga po vi na hnu ma hmu ani a tin in chung panna kailo na changa paithak emo nam thlak nia hriat ani nge heti lain an fapano pangber re ruanga ero vi na hnu ma pakhat ma hmu ni lovin re na hnu ma ero hmu ani thunga autopsy a alandan chuan mikio te chungkwa hi haruko in a hmu ma ni cha December ni somthum zanda som pakhat li achan vela thi ni in tha ani na man ro po sashimi knife sushi le sashimi siam nana an man chin sanga zaile na chimte siam takani a chu po an chauka hmoni in thisen po alo lakai nuala chuti wal chuan chu chimte chu an chung ko chemni lovin tol thatu in tol tha nana a man lama ati chheange ni a chhea hmu ani a hengba ka hian mikio te chung ko a mi se pani ya sukoi le ni nai chu chemte dang manga tha an ni ti hmoni in anni ero tha ani na chemte chu an chung ko chemni in chauka a tho thisen kai noi hmu ani bok ani Japan rama hian hetia a hloma tol thana khesi hmu to le sia to rawang hle a hei wang hian mia zawa chung ko thina hian rampum pui a ngong ni in chanchin bulam po in an ngei ven hle maya he tol thana hian police te po chuan ti tur an nga in media hoba ka mi pui hlau thong chuan an hna chu assembly na sa hle a hetia tol thatu man ani lok si lawa chuan mia zawati ang chung ko fel melma an nei po sia tur om si lo zan khathil thuwa tha mangvek ani na chuan mi pui chu atiral che zwal ema chuti lain thil she ber turangai ya sukoinu harukoi la in zandar som pakhat li achan vela thil ridot thom asiat bak engma asia zui lo tho asoi boxi heta thil ridot asiat hian anolama thom engma asia zui le tola awangin enga avakma angai lo tho asoya ma se he thom asia thi mikio a kailona changa tla emo namthlak emo thomani nge rin anita a hengba ka hian mia zawa chung ko no pangber re ya vi hlum ani ve lo le re hlum ani zok chu mitam tak chuan tha ma sakber ani wang ani anrin lain then khat ero chuan tol thatu chuan alano pan ema wanga vi thlum lavin are khlum ta zok ani ringte pon omnuala chumi hno chuan investigator te chuan mia zawa chung ko tha ani zandar somle minute somli pariat vel hian mikio chuan a computer alo khoyani ti an hmuwa he thil an sia the chan po email lo thlengin chu email chu password manga vian him vek ani awangin email hong tor hian mikio nge chuan password chu a chhutlo ngaya ma se hengba khe thil hmu chhodang an nei lo thung ti chuan investigator te chuan tha ani na chan tor om ang chu chuin melma an nei om hriat ani silo awang chuan tha ani ma karkalta a thil thleng de chu an chuita ani heta hian mikio chuan parka skaters tele thil dang tia bingching ho te chu an thoma wanga anna a tho that theilo thule ami malnun chu tlemtala za sakve tura ashil tho hriat ani a ma se han haude ma se thil dang thleng ero a om hriat ani lo thung chuti mek lain thu se tu pakhat ron chuak le in ani chuan mikio le anwenga geng pakhat ani hnial thu aron soi vele ta a he mai ba ka December ni somni panga Christmas nia ya sukoi chuan anin kota karmak tak a khaltu po to ti hriat lo a in park a hmu fo tho a soi thinia hriat ani a ma se mi te chuan anin bul park chu alun ema wang chuan park na to zongin chulai hmun vela chuan ada tamai ani anringa a mai ro chu park le ya sukoi te in chu thirlena daidan ani sia hetianga thirlen chunglam ya sukoi te in lam zoka karding tla chu hriat thiam har sa hle thung ti chuan witness pakhat dang chuan December ni somni pakwa khan mia zawa ti chung ko in bola mi pakhat
kumsomli bor vel tor te vel ruk ruk a hmu thu aron soya ma se hei po hi te kwal vel mai nge ni anga tumruk nei rana te kwal ti ro hriat ani lem lawa hemini ve khian chen kha chuan nurel se son mia zawa chung ko chena atanga hlalote ya mi pakha skater thomno ha kumsom thuma tanga kumsomli inkar tor vel an hmu thu an soiboka an sia chena chan po khowo tak noya thomno themlem tak skater hawina an hak thin a hak lat wang ani thu an soi ani hemini ve khian mi pakha skater thomno ha bok chuan dora sasimi chemte aleilai an hmu thu soini in heminia chutiang chemte lei om chon chu ani nge a khamini mia zawa chung ko tha an ni khan chutiang thomno ha chu anin bula mu anom tho hriat ani le zela tin December ni somthum hian mia zawa chung kwa te chu an chol ha dam ve ni in tlaida ruk vela chuan an chung kwa chu an bazara chutia an bazar ho hnu chuan ni nai chuan api te ina len adu tho soin yasuko in harukoi akol hnuwa ni nai chuan api te ina ni danga ati thindan angbokin TV a enta a zan alo rei deuh hnu chuan motorin ni nai chu anin lama chuan ho phile maya ma se heta hian rong taka an chung kwa chu tha mang anita ni in alang thushi tu ron ponbel zelin mi pakha chuan zandar somvela meichhia le mi pa in hau thom ang tak a hriat thu asoya ma se nu pa in hau mai ani ringin akal son dei thu asoi le thung chuti rwalin thushi tu dang le chuan mia zawa chung ko in atang hian in hau thom ang tak a hriat atanga reilote ya mi pakhat man mo taka an in atanga tlan chuak lai a hmu thu asoi bok ani hetia thuthar a ombel zel ta ka wang hian police chuan thuthar sing kha sang ni chuang lai mai an nei tareng maya hengjing a hian thilpui mo tak pakhatelin chu thilpui mo tak ero chu an mu chuak har deuh thung mia zawa chung ko thatu hian an chung ko phone hrui chu zai chatin anin hnunga thingkung chong ni na chen vela tanga lon chawin hemi zona tukver thirlena dan screen window anti mai chu zai chhia a alu hnuwa reya chu arek lu masaber ani rin ani a reya thitur chalchang thom chu apa mikyo chuan in hnoi tanga lo sia in puitur chuan atlan chawanga chuta twal thatu pa chuan sasimi chemte chuan aluwa chuan alo vita a ma se he twal thatu hi ai hliam tel ve nia rin ani a chuti arwal chuan he sasimi chemte hi a chhia kan ti to kha abung le lampo mikio aluwa chuan mu ani nge chumi hnuwa twal thatu le mikio te thoma hian ya sukoi le ni nai chu lo harin twal thatu hian abe chunjom vele ngal ani rin ani a ma se achemte chu achhia to wang chuan twal thatu chu chaukalama chemte dangla tora tlan thla in hetia atlan thla hi ya sukoi tenu fa chuan atlan cheta a an nga ya chu vele ni nai hliam chu boipuin athisen chuak chu ti top tumin hliam hno chi puan chu a hmangta ani ti first aid kit boma thisen kaida na tang chuan arin theiboka ma se twal thatu chu ya sukoi tenu fa chuan atlan cheta emo anti lain an chauka ami chemte ne na ron chholein a thata ni in alang ma se heta hian ala top mai lo in chung pumpui chu evidence in akhat ani bera twal thatu hian twala tha zo hian chhuak ngal lok lovin mikio computer te chu khoin barli thingpui te a in ba ka ice cream cup tam tak a inwal bokani te mu ani a hengba ka hian twal thatu hian in chung tuile da chuan a ek nu chhe nurin chu ek po chu en chen tura lak ani hnuwa hemitlai hian sesame spinach a eti hriat ani nge hengmai hi alani lo bata pa te chuan bol hlole thil chi sang sang vom lu noi ni in chung hmun tina chuan ki thla mu ani a he ki thla hi slazinger tennis phei khok thla ni in alin zong hi japana chuan hmu tur o meu lova korean hauta na phei khok size abik deuh taka an siam ni in alang heiba ka hian tu ela thisen kai hmu ni le in chu thisen chu tes ani hnuwa mia zawa chung ko blood type pakhat ma hmu ani lo bok ani heti la hian sofa te chuan tu emo aria kani ti hria takin mutna hnu ma omin mikiwa computer a chuan zingdar khatle minute som pariat vel chuan internet a in connect ti hriat ani a heta hian an chung ko ID le document poimo te chu coffee table a chuan engemaw zon chhuah tuma en ani om takin alo in rem khom hlom boka tin computer a mikiwan theater soa ticket a leina tura bookmark te po chu honni in tol thatu hian leitumin a click nge a hengba ka hian mikio bank account te chu khoi che da tum le a
mase password ero a share lo awangin a hlo tling lo thung heta dokana document sang lo omna chan po hi he twal thatu hian mikio bank account password zon mu atum wang ani rin ani boka te chuan atuk December ni somthum pakha jingdar som vela mikio computer a chuan login le ani ti hriat ani le a hemi nu hian mikio te chungkwa in an ina poisa an lo kol dollar sang chawng lak ni in poisa tamjok ero anu chhe thunga heibak thil hludang alang mai a chuan olsam taka lak ni in alang lawa heng poisa ba ka hian mikio jacket hlui ve to tak rong thim lampang chau chu lak ni bokin he jacket hlui to tak hi alak chan hria thiam har sa hle ani thil dang le a chuan khatia hariko I mikio te ina afate ngai ventura avalu khan alu nalama engtin emo computer so tokfu in alok in palnge ni anga hemi hun thleng hian twal thatto cho ina la omin harikoi lu vele hian manmo takin atlan cheta ti hriat ani lawa he twal thattu he konfi hle a twala tha hnuwa po ina hian rei taka om nge ti cho evidence atang chon alang reng maya hetia ina om chung zong hian tuma mikyo ti na chon anrong kaldon lawani ti a hrichang hle ni nge yang maktak main mikyo ti in atang chon sarwakin achuak emo ti mai turin he twal thattu hian athom hno zong zong de chu anu chhiatlat mai boka heta hian ke kordum airtek jacket t-shirt mawar aban purple bucket hat grey edwin kut kordum le tennis pheikhok muffler gel le fanny backpack baka romoldum no mam thlap te chu hnu che in a bag chunga chuan skaters hoin an man thin grip tape le vaivot mu ani nge nge heng athom hnu che te hi a hun laia skaters hoina an hak war ni in chu baka hot water anti mai magnesium le calcium pai tambi khmanga suk ani a he wang hian japana hian hot water awana wangin athom hno te chu korea suk ani rin ani boka tin vut hi aumna hmuna zira danglam ve vek thin ani angin abeka an vut char te chu tes ani a heta hian maktak main abeka vut an char te chuan US Los Angeles Air Force Base lama an chuilut le tlat mai he an thil mo chho hian an hnu chuina hoizong lam chu aron pot her dor ani taber he mai baka he twal thatu ti sha thak ang hi awang hle a mi za somthum chawin an nei nge ni in an soi ma se heng mi za somthum jinga hian mi som pahni chau zong mu thei thongin an mi zon mo te chu twal tha ani laya an omna hmun te chu chui chen an ni le a amai ro chu rin hel tur om ang ero mu an ni lo crime scene miwa zawa chung ko thi sen ni lo an mu chu an tes boka an tes na atanga alandan chuan twal thatto chu mi pani in blood group A thla polnia langin anu chu European thla abikin South European lamram Mediterranean emo Adriatic Sea lam mi le apa ero East Asian ani ti test result chuan aron tilanga tin awai chromosome test le ni in twal thattu chu East Asian lam mi Korean ani theina chance panga a pakhat ni in Chinese ani theina chance soma pakhat Japanese ani theina chance ero som pathuma pakhat chau ani thung awm zia chon Japanese ani theina ai ma in Korean emo Chinese ani theina chance chu asang jok ani hetia twal thatto Japanese ani theina chance a hniam baka Japana om hlun po ani lo theina chance asan ema wang hian Tokyo Police Department te chuan International Criminal Police Organization lampuina an ngen ta a hun lai hi chuan he case lian thamber ni in investigator sang chuang lain an chuiron hiala tin twal thattu profile po hi police chuan siam tha in mia zawa chung ko ina lu druwa a tha za zawzai thattur hi chuan thanga le twar fei ve tak ni anga ya he wang hian twal thattu chu kumsang kha zakwa sumruk panga atanga kumsang kha zakwa sumret panga bor vela piang ni rin ni in khati lai khan twal thattu chu kumsom panga atanga kumsom thum panga inkar ani don ti na ni chu hei ba ka hian he twal thattu hi cher ve lampang fit nga le inche sari vela sang ding khornia rin ani bok hemi hnu hian police chuan mi puite puina ngen le in chutia mi puite puina an han ngen ta ka chuan thuthar tam tak aron lut le ta a heng thuthar an sha zinga hian chin chhe tlak tak tak po om tanualin heng an thu don na zinga pakha chuan kumsang ni chho atang khan mia zawa chungkwa ti che na veng vela nei tu nei lo zo te emo sazu emo ti vel chu soi sak le tha an ni fo thin tho soin zo te then khat phei chu
an mei tan bun sak emo an vun li sak ten an hmu fo thin thu a soita a tin psychopath hian mi thi sena an tui hal na chu ran le nung cha sang sang chunga atilang masa deuh ber thina ran le nung cha an soi sak atang hian mishinga an pakai ta thina he tol thatu po hi heng psychopath ang deuh hian a kumla no pangin atui hal na chu ran chunga chon a hri thlata mai emni ti zona chu apiang lo thei talawa chuti rwal eroin rana changa pakaya chung ko tha mangngal vek mai chu a om lo deuh ti na chin po om le lo thei ta lo ani heiba ka hian police ten an thu thar dona chin chia tlak dang chu taxi driver thu shil ni in he taxi driver hian tual tha ani zan khan mia zawa chung ko chena in bula changa mi papathumin an man thu asoya chung mi pathum te chu pawalai lam ni in kong tluana an ngoi tlat thole an dan vel chu an ril hel omzia asoiba ka an chuknuwa chuan an thutna sita thisen a hmu thu asoiboka ma se then khat chuan he taxi hnunglam sita thisen kai hi a DNA test ani thole a an pui an hmu lo thu an soya thubel chian dol ani le ni lo ero hriat ani lo thung hengba ka hian police te thudon dang le chuan tual tha ani atanga darkar ruknuwa mia zawa chen in atanga darkar thum kala hla re se sona tanga mi pakhat damdo ina admit ani thua soya he pa hian akuta vina hnu ma nein chu vina hnu ma chu athuk ema wangin aro te hial alan thu te le chu pa chu kumsom thum bor vel ni in a hming le awm na po asai du lo thu le a hliam po chu enga ma ngai lo ang maya omin an tuam sak vek nuwa a chhuale ngal dei thu an soya heta hian tunge ania a hming le ani na ba ka a chena chu tu ma chuan an hretalo ani heti lai hian police chuan heng an thodon zawzai te hi he case nen hian in kung ka ina nei nge ania thil lo thleng be pal shim shim ti ero an thri chuak theilawa amai ro chu miwa zawa chung ko tha mang an ni atanga ni zana a chuan police chuan evidence an la khom to te chu en let le in heta hian an buddha lim pakhat tual tha an in atanga mel tlem te hla a an char evidence la khom jinga an da chu an hmulia he milim hi no pangti an thi hnuwa thi hnupi alam ram him taka hroi thleng tu ani tia rin thin ni in tual that tu hian reyale nina yi atha awanga an ina tanga la chuak nge ani ero hriat ani lo mai ba ka he case nen hian inzomna ani che MT po hriat chen fak ani le ta chawng lawa chuti rwalin mi tam tak helai hmuna tanga an lo chwa fo awang hian he milim hi chungvei wak te thlau po chu ani theya ma se police chuan rin hnel tur po tu ma an la nei lo awangin tual that tu hnen hroi thleng tu tur an du in engpo mai chu evidence poimo ani theina chance ngai to in an chui zui ani ber mai then khat chuan mikio chuan parka skaters vel a hawanga thinrim fal devin an thatta ani an rin lain then khat thung ero chuan a thopui pakhat promotion mutalo mikio an a hmu tak zo ka wanga a thinrimin ti hian an chung ko chunga arong takin a cheta ani an ring thunga ma se mikio wang lo ni te reng ta po chuni se a fa pare ya thama sakber ani na chuan hria thiam ati har hle a chuti mek lain then khat chuan taxi driver in a phur te kha an ni ring bokin pakhat chuan tukver ti chhia in an pathum chuan an lutanga pakhatin reya a tha lain adangin mikoa chutiang zel chuan tual thatin an tlan cheta ni in an ngai vele a chuti lain a thenin tual that to chu sipai ani an lo ring vele bok ani engpo chuni se tun thlengin mia zawa chung ko that to hi hriat alani lawa Japanese history a tual thana case lian ber ni in a hun lai khan investigator noi ni singli sang rok somli pali lain he case hi chui hialin avain evidence hi singkha sang ni zanga somli panga lai an la khom boka tun thlengin heng evidence la khom te hi custody ya da an lan nge December tha kum sang ni somni pakhat thleng khan tual that tu man theina tur hriat nei apiang te hniana lo man pek tur ian million zahni lai chu tiam alani renga chu mei ba ka kum sang ni som panga khan he case thribing big tur police officer somli panga lai ruat ni in kum sang ni som pakwa khan somthum panga lai ruat an lani a tin Tokyo Police Department te chuan he ina hian mia zawa chung ko share jengna hun kumtina la mangse in Seijo Police Station Chief Takeshi Susida po anna achol san thlangin he case chuina a alu bera arwat alani renga hengba ka hian kumsang ni som panga khan NI ri yesu koi o me chha chuan
Broadcasting Ethics and Program Improvement Organization a kumsang ni som palia TV asahi documentary in anauti chung ko chungchang anti chwa TV asahi reporter le FBI agent hluin anauti chung kwa cho engemo in huat na le inti thiam lo na awanga ni ti rindan manga profiling an kalpui awangin complaint a thelut le a ti chon kumsang ni som pakwa khan Tokyo Police Department ti chuan Mia Zawa chung ko in chuan roblam apan to awang le ain chunglam ti chu a chian na satu awanga thia mai angai thuan soita a heta hian an chungten phalna an pek nuwa thia ani tangenge ani Mia Zawa chung kwa thatmang tu hi sulnu thuplama Apollo veu rolin ani na le omna hmun thuplama ero police te achai boy ni hle thunga evidence tam tak an ho che arwal hian man theile sia chwa theimi alavin a om thiam kan ti to mai niang chu amakin sia thiam har sa a nu chui tu te handem vak ngai na po awang hle mai Mia Zawa chung ko chunga thil thleng hi tun thleng hian theihil tak tak thei alani lawa engtika imo chuan he tol thatu non jong le ara phlak tak hi man chho alani nge yang ti be se ne na lo thlir top mai lo chu ti thei kan nei ta lo he khe sungchang update alo om hlo ani chuan ngai thatu te kanin shel shele ngei tura ngai phot mayang